thla tu bulte le zol neite bung som hne paruk na tuipui sen atangin sinaya tuipui sen atang chuan Israel mi puite chuan anjin kong chu an chhun zom le ta zela chhumding eng chuan a hruai zela anjin na kong chu a hlim omlo hle mai tlangram kol vul le cheng chetak tu ma omlo na le phaizol te po chu engma omlo tuifin rat po chu azau hle mai waukama chuan an hmel ma te rang chu a let phung mai boka nima sila an hlim em ema zalen ni a an inshiat na awangin lung oilo na abo veka ni thumlek an kal chuan tui in tur an hu zo talawa an thil ken te reng reng alo zota phaizol ni satak mai chaw tak maya an han kal no chuan an tui hala tui in tur om silo mausia chuan heng lai ram hi a she chianga midang te chuan an la shengai lo an omna atanga nai taka chuan mara tui omna chu a oma nima sila chu tui chu in tlak ani lo chumin a hruai dan chungun takin an en renga mi puiten lim taka tui tia au khok rum rum an cheta a an ril ru chu an hnual hle mai nu le pa te chu man mu takin an tlana tui omna bula chuan an om khom mur maya lim lo tak mai mi puite chuan tui chu a kha ani ti an soya an beidong thin rim box si chuan mosia chu an ron hnaya engtizia a chu tiang huna hruai nge ani an ti a pathianin chhumding eng chuan an vai na hruai ani ti reng an ngai to lo mausia chuan lungai takin tina chang an hriat lo chu ati a pathian hne na chuan thanem ngai takin chanpuina adila lalpa chuan thing pakhat hi a ko mu a chu tuya chuan azuk pai luta ti chuan tui chu alo tui ta a chuta chuan thuruat le rorel na asiam saka lalpa I pathian o hi ngun taka ingai thaka imit mu a tha ati zong te itia athupek ti ingai sana athurat zong zong te ipom chuan ai gupta mi ti chunga shi kalentir ang takha ichunga reng reng kalentir velawang keilalpa atidam tu chekani hi atia mara atang chuan elim hun an wathenga chuta chuan tuina nei som le pahni le tum thing som sari a oma heta hian sinai thaler an lu ma in mitam tak an chama ai gupta rama an chwa atanga thakhat chi ani in thalera chuan ramun an khwara an thil nei te reng reng chu alo zo chanta thalera chuan an rantan himpe tur alo wanga an rante chu an lo kiam chana heng mi zong zong tan po hian engtin nge chu ei tur an nei theyang le rin hlel na nein an ril ru azam chana an lo phun noi le chanta upa ti le ro rel tu te po chuan mi pui te phun chu zom ve in pathian mi rat te chu an soi sel ta ai gupta rama sabel bula kan thut lai te le changkham khop kan ei lai te khan lalpa kuta lo thita zok mai ila o mi pui pung khom ho zong zong te hi thalera hian ril drama ti hlum turin min hruai chuak ani hi le an ti a ril tram na chu an la to khau lo an ma mo chia zel chu pe kan ni ma se na kin nulam tur an ngai to a an hlau thong ani khatiang mi pui zo zai kha thaler hmuna chuan an zin lain engtin nge ei tur an mu theyang ti chu an she thiam lova an ngai to na in no pangteril tram tur chu an thira lalpa chuan harsat na in a hwal vel chu a phala an cho an tlak cham na po chu an ma ni chan chuak tu lam an hoi pha na tur ani mamo na an nei hun chuan ama chu an kau anga ani chuan a en kolin a hmangai reng ani ti an hria theinan an thil mamo te chu a pe ang ani chuan a thupek te thataka an zom chuan an chunga hri reng reng a leng lowang ti atiama an fa ti le an ma ni ril tramin an thimayang ti rin na chu rin lo na swal ani pathian chuan an pathian ani anga ami ti an ni anga ram tha le ram zau taka chuan a hruayang ti in atiama nima sila kalkonga chuan harsat na tlemte an to hlek po in an beidong hle zela namro pui le mingthang taka choi kang turin ai gupta boy ni na atangin maktakin a hruai chhuaka nima sila harsat na le tlak chamna tam tak an paltlang angai pathian chuan mun niam tak atangin a choi kanga namro pui le sang tak na thiang hlim thok tu ni tir atumani
ama churin na tak nein anma ni ashwai na zong song te chu thlir na chang sha sela chuan chung thil harsat na le buai na zong song te chu olsam tak le hlim takin an sutlang mai turani nima sila lalpa chu an ring du lova athil ti theina in atran puin a ompui zeldona ni ti po an shedu lo ai gupta rama harsat na an torte kha an thei ngila boi chhuana tura lalpa thatna le thil ti theina zong song te an thei ngila ai gupta mi te fatir ti hlum an ni laya an fa te chumak tak maya ti hlum an ni ve lo te po kha an thei ngil zawa tuipui sin kan tura thil mak tak ti sak an ni te po an thei ngila an ni chu tuya chuan olsam takin an kaltanga ai gupta mi te kalve tur te chu tuya an tlak hlum vek dan te po chu an she to lo tuna an ma a har sat na le fia na om chau chu an mu a lalpan thil ro pui takte min ti saka nam ro pui taka min dina ti a soi a yin an har sat na konga an to te chu soin engtika nge kan zin na hi atopang ti mol chu an eng tawa Israel ten thalera har sat na an to chanchin hi top na huna om pathian mi ten an chhor thei nan sia kani a pathianin ami te thalera akai shwai dan an zin kwal dan zong song te ril tram na le tui hal na an tor dan te chaw taka an om dan te athil ti theina in a hlia khu dan zong song te hi hun kal to le lola om tura mi te zong song te tan vaulok na le zirtir na turani Hebrai mi ten thil an paltang zong song te chu ramtiama kanan an lu na tura in bua sai na vek ani pathian chuan ami te chuan heng zong song hi thlir nonin ril ru in ngai tom le zirtir theya omin van kanan lut thei tura in bua sai na turin adu ani mitam takte chuan Israel omdan hi an han thira an rin lo na le an phun char zia te chu mak an ti thin chutia nga lom na chang she lo mi ni ve an in ring lo nima sila an rin na chu fia am ni tak chuan man lai Israel te ai ma in thil te takte fia na a po do theina an tla cham zok Tuangtlam taka shwai na apo pathianin an mani thlanga ti thiang lim atum dan te chu asoi sel na saber ber ti an ni thin tuna an mamo te chu pek zel an ni chung po in nakin zel ata na pathian rin na chu an nei theilo chiat na chu alo thleng anga an fa te chuan na satakin an tuarang ti chu an lungkham tlat ani mi then khat te chuan a chelam hlir an ngai to a har sat na lo thleng hlek te chu an lavung zoka chu chuan an mit ati dela mal som na tam tak an don te chu an mu theilo har sat na hlir an ngai to a pathian nen atanga tran puina dil a hnekin chu chuan pathian nen atangin ati sang zoka lungai le hadam theilawa englai pu a an om ta thin wang ani ring lavin kan om ve turem ni le enga tinge lom na chang shelo le ring thel tu kan ni ringang ni iswa chu kan thian ani van chuan min ngai vena kan lung ngai na le eng hel nei na hian tharau thiang lim chu ati lunga ya min ti chaw tu le tingui tu thlem na kan to lai min tran pui thei lo tu wa hian kan in khat du tur ani lo pathian rin lo na le nekin nu se la thil poi mo a kan in bua sai na dal thei tu wa hian kan in tham hnoi tur ani lo kan lalpa chuan in ma a lo a om lo ve ti in min shit lo ami te chu khovel thalo le swal atang hian athiar filim vek don lo ma se him na chu bel reng turin ati zo kani mi chaw le phurit phur te chu asom ringa nangni thokrim le phurit phur zong song te u ka hne na lokal ula keiman ka chol ti rang che u ka ngong kolbat ula ka hne na zero u thunhoi rol le ril ru a in ngai tom tak kani hi ti chuan in tharau tan chol na in mu ang pathiana chuan lim na le muan na kan mu ang anin angai sak thin cheu awangin in mang an na zong zong ama chunga ngat vek ra u tirko pola chuan ti hian alo soya u nau ti u fim khur ro u chuti lo chuan pathian nung chu ban san turin inzinga tu chunga po rin lo na thinlung swal alo om da ange pathianin min ti sak zong zong thirin kan rin na chu achak zok tur ani a atwar chelin a phureng zok tur ani soisela phunchiar lavin kan thinlung chuan
o kanun na lalpa chu fakla ka kuchhunga omzong zong te u a ming thiang lim chu fakra o kanun na lalpa chu fakla athil ti that zong zong chu thei ngil su ti hi a awla a amang zok tur ani pathian chuan Israel Fatima mo chu angai ven lo ani lo an shrai tu hne na chuan ti hian a soya ngai ro wana tangin in tan chang karon sur tir ange ti in mi puiten ni tin ni khat atana chanvo tok zel chu char kho ma ni ruk ni chuan ni tin an char le ni an char tur ani sabat ni chu an ser theinan mosian lalpa chuan an ni tin mamo chu ape angti mi puite chu a shil le a tlai lama chuan sa in eyanga atuka chuan changkham khop zetin in ei to ang ti in ti hian a soi le a keini te chu enge kan ni kan chunga phun noi in ni hleinem lalpa chunga phun noi sin in ni arona hne na chuan Israel tha te pung khom ho zong hne na hian lalpa kyang na ya local ro u in phun noi na te kha alo sha ta khi ti ang che ati a Israel tha te pung khom ho hne na aruna thu a soi lai chuan thaler lam chu an han thira lalpa ro puina chu chuma chuan alo langta a chu tiang ro pui taka lo om chu lalpa om puina entir na ani chu tianga pathian an zinga alo in lar na le an ril ru a na atho na atang chuan pathian hriat na chu an nei deuh tur ani mishing mosia mai ni lovin chungnung bera chu an zirtir tu tur ani a ti chuan ama an tri anga athu te an oyang tlai lam alo ni chuan vahmim an lo thok chho chiama an ra mun chu adap ta dula tin atuka chuan an ra mun vel thalir le chunga chuan thil per te vor thaltiat lek te hi alo om twar maya mi puite chuan mana an ti a mosia chuan lalpan chang in ei atana apek chiwani hi ati a mi puite chuan mana chu an chara an zawaya ta tura oma rosom na an rot soma suma te an denga bela chuan an chuma changa te an siama han ei chuan shiaka kan chang khoizu mi anga tui ani mitinin ma ni kham khop omer khat char tura shil an ni a atuk le thlengin an vong tur ani lo then khat chuan atuk le atan an kheka alo lunga alo rim cheta a tuk tin ma ni kham khopin an char tur ani a ni alo tang san ve leya an charbak chu atuiral veka mana charte chuan then khat chuan tam tak an chara then khat chuan tem deu an chara omera an hante chuan achar tamin an nei tam chuang lova achar temin an tla cham hek lo Bible zirtur kan nei chu tirko pola chuan heti hian alo soya midang an rim lova nangni in rim na turin kati ani lova in cho rwal nan in nei liam chu tun lai hian an tlak cham phushuk na alo ni a an nei liam po in tlak cham phushuk na alo la ni ve thung theina turin kati zok ani chuti chuan cho rwalin alo om theyang achar tam chuan achuangin anei lova achar tlem chuan atla cham hek lo ti ziak ang khan ani rukni chuan mi puite chuan mi pakhatan omer ni zelan chara rorel tu zong te chuan mausia an vashila mausia chuan an hne na chu alom lalpan naktu khi chol der ni lalpa ta na chol ni thiang hlim ani ati chu wangin a oma om indule om ulangin achuma chum indule chum ro u chumi bang chu atuklam atan inda don nia ati a mausia shil ang chuan atuklam atan anda shangta a chu arim chelawa alung heklaw mausian voin chuan hei hi ei ro u voin hi lalpa tan cholni ani hi voina zong leya tla in mulawang ati a lalpa chuan ani thianglim chu tuna po hian Israel te hun lai angkham thianglim taka vong turin adua hebrai te hne na thu apek chu Christian zong te hian an hne na Jehova pek ve angin an ngai tur ani a sabat khenma ni chia hi sabat atana inbuat saina ni ani a darkar thianglim theng tur atan chuan inbuat saina fam kim an nei tur ani engtikong zong ma in he darkar thianglim hi kan ni tin na tho ang tho nan kan mang tur ani law pathian chuan dam lo te le enkol ngai te chu enkol tur ani a mi khongai na lama na tho ngai te chu tho tur ani a
chu tiang ni lo sabat bo chiat na hna lam reng reng chu tho hau tur ani lo mitam takte chuan film khur lo takin inbua saina ni a tho zo vek tur te chu sabat lo thlen tran tir dar kar thlengin an thop thin hetiang hi ti reng reng tur ani lo sabat dar kar thlenga na tho zo lo chu sabat ral huna tho a da mai tur ani hetiang hian film khurna a thlen anga niruk chunga na tho tur chu rin om takin an thok zo theyang thalera Israel fati anjin chung zong khan kartinin thilmak pathum sabat thiang hlimna anril ru a sha jeng na turin an muthin mana chu niruk ni chuan alet ni in atlathin ni sari ni chuan pakhat ma atalo sabat ni ami tur charkhom chu a chhelova nidanga chuan an charkhomin eitlak lawin a chevek zel thin ani mana tlak tir chungchanga hian thilchiang taksha thei kan neya mitam takten sabat ni hi sinai tlanga tanga lo omtran emo anti hi ama dai atanga lo omto ani ti kan she theya Israel ten sinai tlang an ron thlen ma khan sabat chungchanga an mo phurna chu an shediama sabat an ser theina turin zirtop ni hian an inbwa sai diama tin hemini hian nidanga an charlet ni an char turani sabat ni chuan mana chu atlasi lova hei hian ni thiang hlim an von chu englai pu in a hriat non tirani mi then khatte sabat ni amana char tura an local chwa chuan lalpa chuan heti hian a zota kathupek te le kadan te hi engchin nge mo pomdu lo in tum ni o ti in Israel fa te chuan kumsom li chung zet kanan ram ri an lwa tur ram an lo thlen thlengin chu mana chu an ringa chu tiang chuan kumsom li chung chu hemi thil maktak hian ni tinin lalpan ami te tan eitur apek reng le amangai na le a enkol dan chu a hriat non tira samziak tu chuan heti hian a soi an ei atan mana kha an chunga azuk sur tira wanbu chu ape ani mishing ten mi chakte chang chu an eya puarna khopin cho an ron pe a ti in van cho chuan cho man ni an vela chuan kanan ram tha bu vui swaw swawin a hwal reng ang main an hima ni tin lalpa thu tiam chu sha ti reng an ni mana van atanga lotla Israel te chom nung tu chu van atanga lo chuk pathian fapa mishing te nun na pe tu entir tu chu ani iswa chuan ke hi nun na chang kani in tha tu ten thalera mana kha an nei na a an thi a ke hi van atanga chang lo chuk chu kani min eya athi lo nan tu po in he chang hi an ei chuan chatuanin an nung rengang khovel nun na kapek tur changchu kati sa hi ani ati a pathian mi te tu hnu ami te tan hetiang hian zia kani a hne tu apiang hnen nge ya chuan mana thu ruk zinga mi kape ang sinai thaler atang chuan an kal chhuaka refidima chuan omhun an khwara heta hian tui alo om lo le ta pathian rin na an nei le talo mi puite chuan tuimin pero ti in mosia chu an ron beita a ma se do thei takin enga tinge min be mai engwangin nge lalpa in fia ni ati a thinrim takin mi puite chuan engwangin nge kan fanaw te le kan ran te nen hian tui hala min ti hlum turin ai gupta ramata min shwai chwa ni anti a ei turte du to ka an nei lai chuan an phun noina le rin lo na awang chuan in thlashungin tu hnuwa chuan lalpa chu kan ring tlat to ang ti in an tiama ma se thu tiam chu an thei ngila an fia na ma sabera chuan an tlule maya an ma ni shwai tu chhum ding eng chu lo om takin alo langa mosia chu tunge ani ai gupta ramatang hian engwangin nge min shwai chua rin lo na le rin hlel na li rin an thin lung chu akhata kan fa ti le kan chung te zong zong ne na min ti hlum veka kan ro le thil nei te hian in ti hausak atum ani hi ti in an pu a an thin rim so sang chuan lunga den mai an tuma mosian lungai takin lalpa chu a awa heng mi puite hi engtin nge katiang ati a ai gupta ramathil makti na ahman tiang chu kinga upate ne na malama kaltura shil ani a lalpa chuan ngai te horepa lungpui chunga son ima a kalodinga nga lungpui chu I hanwa anga ti chuan mi puite in tur tui chu alo luang chuak mayang ati a
chu tiang chuan na ti a tui chu mipui te in turin alo chuak ta a mosia chuan shemna shipui hlo om tak phun noi ho te shemna tur ai gupta rama thlentir angkha thlentir nan atiang chu mang lavin anma ni boina atanga chan chua nan a mang zoka thalera chuan lungpui te ati phela tuithuk tak ata angmai nyang hnar taka intur ape a lungpui atang chuan luite ati chhuaka tuite chu luipui te angin alwan thak tira mosia chuan lungchu awwa a ma se pathian fapa chu ani chhumding eng atanga lo chhuaka nunna tuiron lwan chwa tir tu chu mosia le upa te chau ni lovin mi pui zong zong te chuan ral khat atang chuan lalpa ro puina chu an thira chhum chu lakyan ni sila chuan lalpa ro puina eng chuan a chhun hlum vekang an tui hal awang chuan mi pui te chuan lalpa chu kan zinga om nge mo om lo le ti in lalpa chu an fia lalpa chuan heta hian min hruai chuan engwangin nge tui le changpo min pek lo an ti a an rin lo na chuan swal rap thak tak ati tira mosia chuan pathian shemna an chunga athengang ti a hlau hle a hemi mun hi masa le meriba avo a thlemna ti na ani hemi hmuna hian lalpa chu an fia awangin anta na thil hlo omdang a omle ta pathian chunga an phun noi awangin an hmel ma ten an ma ni adaw tira amalek nam kol sen le indo shat chung lai vela cheng te chu an lo chhuaka an hnung lama omte chak lo le lawa omte chu an that hloma mosia chuan mi pui te chu indo ngai lo an ni ti a hria a zoswa chu nam sang sang zinga tanga indo mi tur thlang chuak turin a hrila atuka chuan an hmel ma te do turin ma a hruai tira ama ngei po chu lalpa tiang kingin alo ding chuak wa donani chu tiang chuan zoswa le a haute chuan an hmel ma te chu an beya mosia arona le hura chu tlanga chuan an oma indo na chu a thira aban chu van lama chuan a phara lalpa tiang chu akut ding lam chuan a chila mosia chuan Israel sipai te chakna turin atong trai saka an indo zel lai chuan mosian aban a phar chuan an chaka alak thak chuan an hmel ma te an chakti an hria a mosia chu a chaw tel tel si a arona le hura chuan aban chu an chel saka nitlaka an hmel ma te an tlom thlengin an chel saka arona le hura chuan mosia kut chu an dom saka mi puite chu an ti tur an hril zela mosia chuan pathian hnen atangin thu adonga mi te chu a hril chhawng mosia thil ti dan po chuan en tiraneya pathian chau chu an thil tum tin renga hlohlinna in nga na chu ani ama chu an rin chuan an hmel ma te chu adaw sakin an hne sakang ma se pathian chakna a in ngat lova an ma ni chakna rin an tum chuan pathian shelo an hmel ma te po chuan an hne zokang mosia chuan van lama aban pharin Israel te ta nadila an ma ni tran pui tu thil ti thei chakna rin na bana von na chang an hriat chuan an pathian chuan hne na achan tira pathian chakna le mishing te thei na hi thokdun turani mosia chuan Israel te chu in thla da takin an omanga pathianin an hmel ma te chu a hne sak zung zung mayang ti a ring lo an ho tu pa ber chuan na satakin pathian hne na dil na athen reng lai chuan an hmel ma pathian hmel ma te nibok chu hne turin Joshua le asipai hwai sen te chuan na satakin an beizela amalek haute an hne nu chuan pathianin mosia chu hemi thu hi hria ringa tan le khabuwa ziakla Joshua hria ta soi chuak thinang che van hnuaiah hian amalek hau hi an om ti po hriat lo khopin kati chimit lo done ti in a thi ma lok chuan hruai tu ro puya chuan mi puite hne na chuan ai gupta ram ata in lo chhuana konga amalek hau lo ti dan chu kha shereng ro u pathian po hlau lovin in chaulai le in ngui laia kunga alo to dan chuwa in zinga nufual mi chia tha hau a nufual te zong alo be dan te kha lalpa in pathian in ral muan na ape khun cheu chuan van hnuaya amalek hau sha jeng na chu in ti bo hlau turani
in thei ngil hau turani lo ti in acha a heng nam swal takte chungchang chu lalpa chuan heti hian alo soya lalpan chuan om chung zong zong chuan amale khau chu adawang ti in amale khau chuan pathian nung chang om zia po shelo an ni lo athu nei na po an shia nima sela ama chu za anekin athu nei na chu an haidera amale khau chuan mosian ai gupta chunga shemna athlente chu nuiza chonga soin an vela namdang te po in an za na tur chu an nuizata Israel mi te zong zong chu ti chevek turin an pathian te ma a chuan chia an chama Israel te pathian chu kan ma a chuan engma ti theilo an ni angte an ti a Israel mi te chuan an latina lava an lavau bok lo an chawna chu chan alani lo an huat na le pathian an mu set na chu ami te ti chiat vek na chuan ti lan an tuma amele khau chu swal takle an thil ti swal te chu thungrul chi ani nima sila amale khau te chuan Israel mi te an chawlai le an ngui laia an chunga kut an thak na chuan an nam chiat na tur chuan thil an lo ti pui tling ta pathian chuan afa te chaklo ber bo chu a en kola an chunga thalo tak le swal taka ti na zong som chu van chuan a chin chhia zelani ama mangai tu le chi tu te chu kong eng kima aveng him thin Israel te tuna an omna atanga hlawak lawa chuan mosia puzon jecho in chu a oma jecho chuan hebrai mi te chancho an ni dan te chu alo shia a anma ni chu ron tlua mosia nu puile afa te pahni chu ron shwai atuma an ho tu ro puye chu chumi thu chu an shila lim takin anma ni muak turin akala anma ni alom lu na chu puan ina chuan asiama Israel ni puite ai gupta ram atanga shwai chuak tura alo kal khan an chungkwa chu apuzon hnen lama atir ho a tuna chuan a chungkwa tinen chuan lim takin an om ho le ta jecho hne na chuan dalpan ami te a chan chwa dan le a shwai dan zong zong chu ashila ti chuan alom em ema lalpa hne na lom thu asoya mosia le upa tinen chuan lim takin pathian mangai na sha jengnan halral thil lan te an hlan hawa jecho chu an ria muna an om ve chung chuan mosia phuri zia chu a mumaya mosia chu an shwai tu ro rel tu thil engkim maya an in hial na le thu boy hla boy zong zong na tho tur chenin ron ani a hetianga ati na chan chu an ma ni zirtir na hun rem chang ani theinan pathian rem ruat le adan te chu kalaushia tir thina ni ati a mosia puzon chuan anena ithil ti dan chu achhelawe nangle henga inhena mi pui omte hi inin ti chawzo nge yang mole he na hi itan a hau tak lutuk ani nangma chawa hantin chi ani hleinem midik takte hlokna diklo tak homi te thlang chuak langin chutiang mi ti chu sangpol chung hau tuwa te zapol chunga hau tuwa te somnga pol chunga hau tuwa te sompol chunga hau tuwa te ruat langin chungte chuan englai po in mi te ro rel sakro se heti hi ani anga thulian deu apiang te chu inena anron thlen thin anga thute tham ero chu anma ni in rel ro se chuti chuan itan alo ol samzo kang ti in chu thuron chu pom ani a mosia tan chau zangkhai na athlen lova mi puite zong zong chunga fel takarel na chu athlen ta lalpa chuan mosia chu achoi moya thil maktak te ati tira midang te thuron petura ruat ani na chuan ama chu thuron ngai lova asiam lo Israel te shwai tu ro pui tak chuan midian pui thiam pathian mi tak thuron chu hlim takin angai tha a athil ruwa man le foina ang zong zong chuan fel takin ati a mi puite chu refidim atang chuan an kal chuak le ta a chhum dingin a shwai ang zelin an kala phaizol kolvul maite chhodeu te lungmun te chu an kal pel zela thaler vai vut mun te lungmun khokrok pui pui achang chuan an kalna tur lodal tat maite chu an hmu a malama kal le zelna tur om reng renga langlo te an thinga zoi zoin an kal zela kalna tur chu alo om zela phaizol te an thing le thina tuna chuan an kalna hmun zong zonga ram thuk ber mai kal tangin lungmun chu an thing le ta
han thli reng pu aril ru khoi tak mai mun chu ani an sir ton tona chuan lungto lot fit zatam taka sang te chu a oma chungkara chuan Israel fa te chu an ran ral te nen chuan mitlin to ka hmu turin an koi dua maya an hmalama chuan tlang sang pui mai sinai tlang chu ading lua maya shwai tu chhum chu tang chipa chuan a in ngata mi pui te chuan an puan in chu tlang thut phai zola chuan an kaya helai hi kum khat don lai an chen na tur mun chu ani zana chhum ding eng chuan pathian ven himna chu a entira tui takin an mu theya vana tanga lauta an chaw tur chu an buk vela chuan a omboka khowar chuan tlang pang thim te chu a chhun enga ni eng moi tak chuan tlang kar ram te chu a chhun enga pathian dal thut pha atanga khongai na zam chuak angin khwalzin chaw to tak te chuan ha cholna an hmu a thil engkim mai chuan pathian do theina le ro puina alantirin alanga heta hian rilru chu za om ti na le mak ti na in akhata tu in nge tang te chu khin le ka buka mol pong te chu buk na le ka buk tu ma a mishing chuan a hriat lo ziate a chak lo ziate a she thei heta hian Israel te chuan pathian thil puan chua mishing ten an la don ngai lo chu an donga heta hian pathian chuan ami te zong ma a chuan ama o nge yin adan thiang lim chu apwanga anma nia chuan thilro pui tak danglam taka lo in thak na tur chu thleng tur ani a hun rei tak milem biak na le nung chang danglam tak nei te ne na an lo khu sakho na chu ti danglam ani don ani pathian chuan ril rulama sang zo ka nung tur le ama hriat na dik tak ne ya an om theina turin na a thok thina